Awle, chibai leh vek ule. Hranghlei tum kawng bung sawm parukna ngaithla leh char char phawt mai ang aw. Kawngah chuan hra chhunga chuan lal chu a kuta phuara kai chung hian anmahni lo beih tum a, an lal rawn chhan tum ni awma lang thei ho hnenah chuan tu pawh kan haw kawng dal zawnga in awm a nih vaih chuan in lal hi a lu ka tan nghal ang tiin a va va, a au lauh lauh mai a. Chutia an lal ber thih hlauhawma a awm avang chuan tumahin chet thawh ngam hek lo, Mualpui ho haw tur chu ngawi rengin tih theih nei lo tih hriat takin an thlir liam ta ringawt mai hlawm a. An lal ber an kawl tlat avang leh chet an thawh vaih a nih chuan an lal nunna in a tawrh phah dawn avangin Lalsena khawmi a pasal tha te pawhin an lal chhan tuma chet thawh chu an lal thahna tluk a ni tih an hriat avangin an lal an hruai tih chu hmuhin hre reng mah se tumahin han um zui a, han chhan tum ngam tumah an awm lo va, khua an chhuahsan thleng chuan an thlir liam ta tawp ringawt mai a ni. Khua a lo var chuan thui tak an lo thleng hman tawh a, kal lama an chawlhna lui kha an thlen chuan Lianvunga chuan chulai hmuna chawlh a tukthuan te han ei a rawt a, tichuan chu lui kamah chuan chawlin an tantirna ina buhfai leh sarep Lalsena'n an tan chhunga an ei atana a dah sak te kha an lo fun haw avangin chu chu an siam a, tukthuan chu an ei tlang ta hlawm a. Tukthuan an ei kham hnu chuan Pakula chuan, Chhunga, i mitang chu engtika chhuah nge i rilruk deuh a? a han ti a. Hratchhunga chuan, E khai, hei chu kan Lalfapa in a chhawm haw ang chu ka lo ti mai asin, tiin a chhang a, Lianvunga lam chu a han hawi phei zauh bawk a. Lianvunga chuan, Kha chu ka nu thianpa, a thian tha zinga mi a ni a, ka nu pawhin a ngai tawhin a hmu chak ngawt ang, chuvangin ka chhawm haw ngei a tul a ni, tiin a lo tawng el khum ve nghal zauh bawk a. Lalsena chu zam leh hlau ru tak hian a thut hmunah chuan a thu ngawi duk mai a. Tichuan rei tak an thut chawlh hnu chuan kal an rem leh tan ta a. Chawlh pawh chawl mumal tawh lovin an khaw lam chu an pan ding ngat ngat mai a. Nilenga an kal hnu khua a thim hnai tawh tih chuan Mualpui khua chu an thleng a. Lianvunga'n a sawi ang chuan Lalsena chu an in lamah a kai haw ta tak tak a. Lianvunga'n Lal in a han thleng a, a ruala hra chhunga'n Lalsena a kut hma lama khir a, a rawn kai lut a han hmuh chuan Lalnu Darhniangi chuan mak ti leh phawk fe hian a lo melh a, enge a chhan han zawh mai nachang pawh hre lovin a thil hmuh teh thut chu mak ti tak hian a en ngawt ngawt ringawt mai a, mahse rei lovah a inthing harh leh thuai a, Lianvunga hnenah chuan Vunga, enge ka thil hmuh hi ni ta ngai? I palal sena a ni lawm ni? Engatia hetianga sal ang maia rawn inkai haw nge maw in nih chu le? a han ti a. Lianvunga chuan, Hetiang hian chhunga hian ti lo sela chuan kan tlanna sum tam tak phutin a palai ten kan in hi an rawn deng tawh hial ang chu, tiin a lo chhang a. Lalnu chuan, Engtin maw? Enge thil thlen dan chu ni chiah a? a han ti leh he haw a. Lianvunga chuan, Lalsena'n a chunga a tih dan zawng zawng leh chumi lak atanga an rawn tal chhuah dan zawng zawng te chu chipchiar tak hian a han hrilh a. Chu thu a hriat chuan Lalnu chu a thin a rimin a thian tha bera a ngaihna chutianga a laka rilru dik lo leh Hlemhletna a lo nei ru reng mai chu a thin a rimin a thinrim insum zo lo chuan, Chutiang chuan maw ka lakah rilru chhia i lo put a? tih leh a hmaia ben sawk mai chu a han rual nghal a, a benna chu a bengna bawk a niang. Lalsena chu chhuatah chuan a tlu thuai mai a, chu chu Hratchhunga chuan dim lo zet hian a han phih tho leh nghal zat mai bawk a. Chutah Lalnu bawk chuan a la duh tawk lo tih hriat deuh hian ben leh a han tum a, mahse Lianvunga chuan a tawk tawh e, ka nu, mi tlawmsa laka kut han thlak chiam zawng a mawi lo ve, tiin a lo khap a. Lalnu pawh chuan a kut chu a lo la thla ve leh nghal mai bawk a. Lehlamah Lalsena khua ah ve thung chuan chutianga Mualpui khawmi ten Engtin mah a an tih let theih lo va, an lal an hruai haw daih mai chu engtin nge an tih ang a? Engtin nge an lal chu an lak kir leh ang tih ngaihtuahin an buai hle hlawm a. Lal fanu Chawngkungi chuan, Tikha chuan hmelma kan ni tawh a, ka pa kan lak kir lehna tur pawhin ka pa unaute khua punin anni nen Mualpui khua chu run ila, sal tam tak nen ka pa chu la kir leh ang u, a han ti a. Mahse khawnbawl upa pakhat chuan, Chutianga kan tih chuan Mualpui Lalnu Darhniangi hian chi leh kuang a ngah a, anni chuan kan thil tih dan an hriat chuan kan chan chu a chhe sawp hneh viau zawk ang. Chuvangin zaidawh leh tlawm takin an hnenah palai tir ila, an khawngaihna dilin a tlanna sum pawh tam tak min phut lo turin a ngenin ngen ila, chu chu kan tih theih awm chhun kan khawchhan himna tur zawk chu a ni, tiin a lo hnial a. Chu khawnbawl thu dawn chu a finthlak an tih zawk avangin an lalpa lakkir lehna atan chuan tlawm taka dawr chu an ti tlu ta zawk a. Tichuan khawnbawl upa pahnih chu an lal tlanna sum sawipui tura intirh an rawt thlu ta a ni. Darhniangi hi mi rilru tha leh midangte chunga hleihlen ngai lo, mi rilru tluang tak mai hi a ni a. Hetianga a thian tha berin a khawram hausakna leh hriselna te piah lamah a rosum leh hausakna it a, a hausakna sawk thensak tuma ruahmanna tenawm tak a han siam hnu pawh hian a tir a, a hriat tirh phat a, a thinrim insum zo lovin a ben chawrh bak kha chu a lakah hian engtin mah a awm zui lovin a mitang ang pawh a awm tir lovin a thian tha ber a lo nih thinna ang khan rilru thianghlim leh zah takin a kawm reng a, a chang phei chuan an khaw ramah a pasal tha te ruala sapela chhuah tir ve in an inkawm tirh lai ang mai khan a duhsak em em reng tho va. Chu thil a han hmuh chuan Lalsena chuan Darhniangi chu a zah phahin hmeichhia mah ni sela a laka chutiang rilru a han pu ngawt thei bik mai le. A hausakna leh ropuina a it sik a, a hausakna sawk then sak tum a, a ruahmanna te avang chuan a inchhir em em mai a. Mahse a tan chuan a hma anga a laka han ngam pat a, a hma anga a duh duh a a laka a han tal vel erawh a ngam tawh hauh lovin Darhniangi chu a laka a that pauh leh a laka a inthlahrunna chu a zual phah ting mai a ni. Zan khat chu thla en zan hian Darhniangi chuan, Titeh, Chawngi pa, eng chen nge i cham dawn a? Engtikah nge i upa ten an rawn ngaihven dawn che tih lah hriat a ni si lo va, zan in chu ka zau dawh lamah sawn a bingin i han inkawm teh ang tiin zau dawh lamah chuan a thutpui ta a. Zau dawh a zu ina titi pah chuan thla eng hnuaiah an piah ram lang uar mai te chu an thlir dun a. Darhniangi chuan, Mihring nun hi ka han ngaihtuah hian thatna kan neih chhun pawh hi a lo nepin a thinlung ngaihtuahna hi a lo van inthlak thei ngai ve mawle, a han ti vang vang a. Lalsena pawhin, Lianvunga nu, hetiang em em hian i lo thain i rilru hi a thianghlim ang tih reng reng hi ka hre ngai lo. Khuanu hian a lo duang fuh ngawt bik mai che, a ti chhuak ve phawng mai a. Darhniangi chuan, I lakah hian kei chuan eng rilru khamah ka put a thiang ve hleinem. Khami tuma sanghal hliamina ka pasal a rawn phin tur i lo kah hlum tak hlauh avanga ka lawmna kha a reh thei lova, i lakah hian bat tam tak ka nei asin. Tunah pawh ka fapa Lianvunga te rawn zin kha khatianga lo mikhual lovin i duh ang te chu ka hnenah hian rawn sawi ni la chuan ka hausakna zat ve pawh hi i tan chuan ka phal vek a, ka lo pe mai tur che a ni a, mahse i at a leiah i mualpho phah ta a nih hi, a han ti a. Lalsena chuan, A khaih, kha sanghal hliam che hlei thei lo. Khatianga kut ka lo thlak vang ngawt a, Lianvunga pa nun chhan ka nih loh kha maw? Kha sanghal hliam kha engtin mah tawk lo mah ila, a ni nun han laksak tur em chuan chakna a nei tawh lo tih kan hriat ve ve kha. I thatna leh ngilneihna te, i rilru thianghlimna te avang hian i lakah hian ka tlawm nawn awn awn reng dawn a nih hi, tiin a rui kam nam ve deuh tawh chu a rawn tawng chhuak ve ta a. Chutianga an titi lai, leng thut muan ar a khuang tih chuan Bawi pakhat hian rawn auin, Lalnu, mikhual kan nei e, a rawn ti a. Tichuan an titi lai chu tawpin inchhung lam panin an inzui lut leh ta rih a. Inchhung an han lut chu mikhualte chuan Lalsena chutianga zalen leh hmelhlim tak maia an han hmu chu mak an tiin khati taka a laka rilru chhia putu lakah Darhniangi a lo tha em em a ni tih an han hmuh chuan an thil hmuh chu mak tiin an ka hau hlawm a. Chutah Darhniangi chuan, Khawi lam khual nge ni che u? Tun ang zan zana rawn thleng ta chu thu hmanhmawh thlak leh pawimawh tak rawn keng in ni ang maw? a han ti a. Mikhual pakhat zawk chuan, Lalnu, a nihna takah chuan kan lal hi a tlanna sum engmah rawn phut i nei si lo va, a tlanna sum rawn sawipui tur che a rawn thawk kan ni e, tiin tlawm tak hian a han chhang a. Darhniangi chuan, A lo ni maw? Ni e, kei hi nuhaihawt leh tlawngtlaw tak mai ka ni a, sal ka lo kawl reng a ni tih reng reng ka lo inhre tawh mang bar hleinem. Ka thian tha ber a rawn zin a, cham hlen mah se pawi ti lo takin ka lo mikhualah riak ka lo inngai asin, tiin a lo nui hak hak thung a. Mikhual pakhat zawk chuan, Lalnu, hei, keini khua chuan i pawi kan sawiin i lakah mawi lo takin kan khawsa a, kha vang khan eng ang pawhin kan lakah phuba lahin min nghaisa chiam mah la, kan phu tawk lek a ni. Mahse chutih rual chuan i khawngaihna kan dil a, kan tlanna sum atan hian kan zawh tawk aia tam chu min tuksak lo hram ang che, a han ti ve leh ta a. Lalnu chuan, E khai, Pute u, in thu rawn ken chu a pui thu in, in rawn kalna ah in kaihzatha te pawh a kham viau tawh awm si a, hah te han zu phawt ula, zanriah te in ei puar zawh lamah in thu rawn ken chu kan sawi zui dawn nia, a han ti dam dap mai a. Tichuan bawih ho chuan zu an rawn hun sak a, zanriah te pawh chu an bar zui ta nghal bawk a. Mikhual pahnih, Lalsena khawnbawl upa ten zanriah an ei kham hnu deuhah chuan Hratchhunga pawh Lalnu in a koh angin Lal inah chuan a rawn lang ve tawh bawk a, Lianvunga leh Pakula nen. Lal inah chuan khawnbawl upa te nen bahzarah an thu thap hlawm a. Nakinah chuan Lalnu chuan, Ka pasal tha Hratchhunga hi engkima engkim, Sal rawn hawntu ber leh a mantu ber chu a ni a, ani hian a tlanna sum chu engzat nge a phut tih han sawi sela, kei chu a lo mikhualtu ka nih chauh avangin eng han phut ve thei ka ni lo ve, a han ti dam thlup mai a. Hratchhunga chuan zam leh tim deuh hian, E khai, kei zawng, engmah phut ka nei lo ve, Lalnu thu ang ang hi ka thu chu a ni mai, a han ti a. Lalnu chuan, A nih leh, chutiang a nih chuan Vunga hian eng emaw tlanna sum phut te a nei ve em? a han ti leh a. Lianvunga pawhin an ina Lalsena a khawsak chhunga a nuin a tih that zia a hmuh a, a hriat atang leh Lalsena inchhirna leh hrehawm tihna a hmuh hmaih hauh loh avangin engmah a phut duh bik lo va. Chutah Lalnu chuan, Aw khai, chutia a rawn mantu ten engmah sal tlanna phut an neih si loh chuan kei lah a thiannu a thlen in chauh ka lo ni bawk si nen sal tlan tur in nei lo a nih chu a ti ta then mai a. Chu thu an han hriat chuan Lalsena upa te pahnih chuan an kal hma leh an rawn kal lam a, kawng laka an chawlh apianga an sawi dun Mualpui Lalnu chu eng ang takin lo thinrim ang maw? ti a, Darhniangi thinrim hmaisa tawng tura an inrin lawk ran ran lai a, a ni lo lama a thatna leh felna an han hmu daih mai chu mak an tiin an lawm lutuk chu an hnuk a ulh thei hial mai a. A chhan pawh chuti taka thinlung thatna an han hmu chuan an chhungrilah thu a sawi nasa lo thei lo a ni. An thu rel ber an zawh takah chuan bahzar chu chhuahsanin Lalnu leh upate chuan inthlahna tiin chu zanah chuan zu an khawn zui ta nghal a. Chutih lai chuan midang rui lungleng zai dap dap karah chuan Lalnu erawh a rilru a kal thuiin awhna leh itna in chutiang taka mihring thinlung a lo chawhbuai theih zia te, chu thil chuan thian tha ber inkarah pawh inhmelmakna hial a thlen theih zia te, rosum leh pai hausakna hi mihring hmelma lian ber pakhat a nih theih dan te chu a ngaihtuah rauh rauh a. Tichuan a thut hmun atang chuan a tho thur a, a rosum dahna chu midangte hriat lovin a pan a, a rosum thahnem tak chu a thianpa lo awt ve ngawih ngawih tu Lalsena chuan a awh chhan ang ngeiin a thinlunga sualin a hneh theihna kawng laka a chhan chhuah theih nan leh awhna leh itna laka a fihlim theih nan a neih zawng zawng atanga hmun thuma thena hmun khat chu a la chhuak a, a thianpa Lalsena tan chuan fun hran sakin a tuka an haw dawna pek atan a dah tha ta rih a. Chumi zawh chuan an zingah chuan thu in a zai chhunzawm ve leh ta a. A tuk khua a lo var a, tukṭhuan te an han ei kham hnu chuan Lalsena leh a upa te chuan an khaw lam pan zai chu an rel dawn ta a. An kal dawnah chuan Lalnu chuan Lalsena'n rilru dik a lo put phahna, a lo awh ruk em em thin a hausakna tam tak, thi leh dar eng emaw zat chu fun sakin, Tuna chinah chuan rual awt reng rengin lo awm tawh ngai suh ang che, ka thian. I mamawh a nih chuan min rawn dil leh thin dawn nia, tiin a thi leh dar chuan a thlah a. Chu chuan Lalsena chu a vel chiang kher mai. Han lak loh a tum zet na a, Lalnu chuan a hnawn lui tlat bawk si a. Tichuan, zak leh hlawm ru tak siin an khaw lam panin an haw ta nal nal mai a ni. Chutia sal tlan tura kalin thi leh dar an hawn teuh mai zawk chu Lalsena te ho chuan mak an tiin Mualpui khaw Lalnu that zia chu an sawi kawng tluan thak a ni. Ram tuk thla a rawn inher chhuak a, an kum bul tanna atana an nuna pawimawh ber pakhat, an dinhmun kengtu ber, buh leh bal kham khawp thar ngei ngei tumin Mualpui khaw tlangval leh pa ho chu tukṭhuan eikhamah chuan lo va turin kawr chhe zau lam panin an liam ta sung sung mai a, an lo neihna tur ram lah chu rampui chang tha, chhura rual zet tur a nih avangin lo a har dawn lo tih an hria a, thlawhhma lak zauh a huphurh awm loh thu te chu an sep rawtui pahin phur takin an kal sauh sauh hlawm a, kawr chhe zau an thleng a, inri tur leh thian tha deuh te chuan buk inzar tawmin hmun khat laiah phei chuan Khawte run tham tur zeta thahnem hian vanlai buk zarin tah chuan an inbeng nguk hlawm mai a. Chutiang karah chuan Lianvunga leh a thiante pahnih, Hrachhunga leh Pakula te pawhin Lianvunga te leh Pakula te inrina lai tur hmun zawl leh rem laiah chuan buk sual vein tah chuan an thianzaho chuan an khawsa thung a. Chutih laiin Lianvunga te bawih leh Vanlung ura khawsa te erawh Lianvunga te lo mawng lamah a hrana buk zarin an riak hrang hlawm bawk a. Hetianga Lalin lo a han neih chhan hi an bawihte hi tukluh bawih an nih hlawm avang leh Vanlung ura khawsa te pawhin a hran a hraia lo an neih ngai loh avangin Lalfathang rinpui ringawt aiah an ei tur thlawhchhuah an duh ve vang a ni a. An lo neihna hmun hi a hlat tham deuh avang leh riah luh ni a nih bawk avangin tumah hna han tan nghal an awm lo va, buk an sual zawh chuan a tuka an lo vahna tur kawnga ruahmanna te siamin thenkhat chu bukah chuan an chawl ar ar a, thenkhat silai nei leh ramvachal te erawh lo vah sa zawngin an tei chhuak hlawm thung a. Chutiang zingah chuan Lianvunga leh Hratchhunga pawhin Kawr chhe ngaw chhim lama satlak thatna deuh hmuna an sawi thin. Zawlpui hmun lam panin ramvah an rel ve a, Pakula erawh buk nghakin a lo awm thung a ni. Chutia Zawlpui hmun pana an kal lai chuan an lamah silai puak thawm an hre thut mai a. Chu veleh Lianvunga chuan a thangkhawk tawi tak mai ka ti. Kan chanpui ve ngei ang chu, a han ti sap a. Hratchhunga pawhin silai puak ri thangkhawk tawi tak avang chuan a kaptu chuan a sakah chu a thelh lo a nih a ring thiam nghal mai a. An awmna atanga a hlat lutuk loh avang chuan hmanhmawh lem lo takin silai puahna an hma lam chu an pan dun thauh thauh mai a. Nakin deuhah chuan hmar lam hawi a mual rawn inkhawh arh dur mai. Lawi len nuam tak chu an thleng a. Chu mual chhuah lam ruam chu zawhin mual pawng chu an han hel a, thui pawh an kal hma chuan an rin ang ngeiin Rokhuma te thian dun chuan sakhi hi an lo thut chilh dun ran mai a. A puma hawn tur nge Chulai hmunah chuan an chan dawn tih ah thu nghet nei thei lovin an lo inhnial fiam dun bawrh bawrh a. Chutia an sakhi kah chungchanga thu inhmu lova an inhnial fiam dun bawrh bawrh laia Lianvunga leh Hratchhunga te unau hmel an han hmu thut chu an inhnial lai chu an tawp dun nghal thawi mai a. Rokhuma chuan, E khai, kan lo khalh palh hlauh che u a ni. Ti teh u, hetah hian chan ila, i insem tlang teh ang u khai, tiin a lo chhawn var a. Lianvunga chuan, Bukpui bera riak in ni em? a han ti a. Rokhuma chuan, Aw ni e, a huhova riah buk sualnaah khan kan tel ve a ni, tiin a chhang a. Lianvunga chuan, Chuti chu, sakhi pum khat pawh in kham khawp dawn lo a nih chu. Tikhan in buk pualah hawn daih rawh u, keini zawngin ram ar pum khat lek pawh kan kham tawk lek a nia, tiin an sakhi kah chu chanpui a duh lo va. Tichuan Rokhuma te thian dun chuan inthlahrun hmel takin an sakhi kah nen chuan buk lam chu an pan dun ta nghal a. Zawlpui hmun an thlen chuan Lianvunga chuan, Khai aw, rin ang aiin sa an tla tha duh hauh lo mai. Lo vah sa pawh kan rep dawn lo a va ang ve, a han ti sap a. Chu thu a sawi zo hman awr tih chuan tlak lam kawrte ruam atang hian hnim ro hi a rawn che chho lawih lawih mai a. Chu thil an han hmuh chuan Lianvunga leh Hratchhunga chu an inmelh dun nghal zawk mai a. An mitmei chuan eng thil nge ni ang ti ni awm tak hian an mit chu an han san dun ak ak a. A ngaihna hre lo tak hian an lo thlir dun ringawt mai a ni. Eng thilin nge chu hnim ro lek luk chu rawn chhohpui bur bur mai ti a, a ngaihna hre lo taka an thlir dun reng hnuah chuan a pen zawng hian a ke hma lam chu a rawn pen lang ta zauh zauh mai a, tah chuan savawm bu chep turin hnim ro a lo fawm khawm luk luk mai a ni tih chu an hre thei ta a, an awmna chu a inhlat deuh avang leh Savawm lah chuan a hnim put avangin a rawn hmu thei mai lo a ni ang, an lam pan chuan a rawn kal ngauh ngauh mai a. Hratchhunga chuan han kap ngawt dawn ila, a ke bak hmuh theih a awm rih si lo va, engtin nge ni ang a han ti sar sar a. Lianvunga chuan a hnim put khu ka zuk pawh thlak sak ang a, a hawi haih lai takin i lo kap dawn nia tih leh savawm lam pana thawm dim taka chhuk thlak a rual ta nghal a. Hratchhunga chuan Lianvunga thil tum chu at thlak a tiin Savawm chuan a lo ching nek mai ang tih chu a hlauhthawnpui em em a. Chumi pah chuan a hnim put chu pawh thlak sak a nih rual a, Lianvunga a bawh zui lai lo kah chu a sahuata kap fuh lovin a chhaih kawlh tawk lekin a hliam chauh ang tih te chu hlauin amah Lianvunga tak pawh chu a silai mu lengin a deng fuh palh ang tih te chu a hlau va. Mahse han au let dawn che la, a au ri savawm chuan hriain a hnim put luk mai chu thlahin Lianvunga chu a bei zui nghal mai ang tih a hlau bawk si. Tih ngaihna dang awm tawh hek lo le. Lianvunga'n savawm hnim put a pawh thlak sak huna lo kap tur chuan a inring zui ta ringawt mai a ni. A dik tak chuan chu hunah kher chuan Lianvunga chu a a ti rilru hle a ni. Lianvunga chuan thawm dim takin savawm chu a hnaih thla zel a, savawm pawhin a rawn pan chho ve zel bawk a, chutah le, an intawng chiah tih chuan Lianvunga chuan savawm hnim put lai chu a phih thlak sak phut mai a, chu veleh rang zet hian hrat chhunga silai mu lengin a rawn den palh loh nan a theih tawp a rangin vei lamah chuan a zuang phei nghal zawk mai a, chumi rual chiah chuan hrat chhunga silai chu a rawn puak nghal dur mai bawk a. Silai khuleng chum chum karah chuan savawmna tuar chu a tre tuar tuar bawk a, a hliam na ti thinrim lutuk chuan a khek tuar tuar chung chuan a dar vei lam atanga thisen rawn chhuak zawih zawih chung hian Lianvunga lam pawh chu ngaihtuah lovin silai khu bawh zawngin Hratchhunga chu a bei chho ta nghal a, Hratchhunga lah chuan a silai mu thun hman tawh hek lo le, a ipte chu zenin a chem tum chu a phawrh a, Savawmin a tawn chilh hun nghak chuan a lo inring ran mai a ni. Chulai chu Lianvunga chuan a silai chuan tin vang vangin kah mai a han tum a, mahse a mupui chauh thun lova musep a thun tel avangin musep leng darh chuan Hratchhunga chu a deng fuh ang tih hlauvin A hmet puak mai ngam si lo. Chutah le, a chem pawh phawrh hman tawh lovin chak tak hian savawm chu a um chho ve ta nghal a. Hratchhunga khan a dar ruh veilam chu a lo kah chhiat sak avangin a chak thei lo va, lam hnih velin Hratchhunga chu a la bawh thleng lo tih chuan savawm hliam tuar thinrim khek leh ruai ruai thin chu a han um phak a, Keimah zawk hi min bei ta che tih leh a meia pawh chu a han rual a, chu veleh savawm chuan Hratchhunga lam chu ngaihsak lovin a meia pawh chu a ngai haw hle a ni ang, a vir zuk mai a. Bai uih uih chungin Lianvunga chu a bei zui leh ta nghal a, mahse Lianvunga chu a tuan a thain savawm lah a dar ruh chhia hliam avanga che khawr tut chuan a man hman lo nasa mai a, mahse beidawn erawh a tum hauh lo. Lianvunga chu khek tuar tuar chung hian a bawh zui buan buan mai a, chutih lai chuan Hratchhunga chu rawn thawk thla ve lehin savawm chhaih kawlh tur tawk lek hian A mawngah chuan a rawn ben sak thlawrh mai a, Min rawn bawh tlang ta law law che, tiin a han au nghek mai a. Savawm chuan chu chu a haw kher mai, a vir leh zuk a, Hratchhunga chu a bawh zui ve leh ta nghal zat mai a. Mahse, awia awm an nih avang leh chho zawnga bawh a nih avangin a zuang thui thei ta lo va, a hliam avanga ding nghet hlei thei lo nen a lum tual mai a. Hlam hnih vel chu a lum thla a, chutah a inbeng tho leh thuai a, a rawn bei leh tak tak dawn a ni tih hriat tak hian a rawn ding ur ur mai a, a ke pahnih chuan a rawn kal chho nghut nghut mai bawk a. Chulai tak chu Lianvunga chuan a hmachhawnin hlam hnih awm leka hnaiah chuan a ka ang sen huam mai chhungah chuan a silai mu hnawhna pawnchhia chawpa lut vek khawpin savawm chu a han kap ta thuai mai a le. Savawm ding lai chu a vei lamah a awn ruai ruai a, a tlu ta hlawl mai a. Thawk a han lak leh kawk kawk hnu chuan a thi zui ta nghal mai a. Chu veleh silai chu an lawn dun awlh awlh a, an kuk ri ruih ruih mai bawk a. Lianvunga leh Hratchhunga te thawm chu ramriak dangte chuan an hriat veleh sa chan tur a awm tih hrethiamin an rawn tlankhawm ta nghal sap sap a. Rei lo te ah mi 20 rual lai mai chu an rawn thleng ṭak ṭak hlawm a, chung miten savawm ruang an han hmu chu lian an tiin chutiang reng renga savawm lian chu an la hmuh ngai loh thu chu an sawi sap sap hlawm a, hnang an hlai a, an tein an insum chhawk chhen hlawm a, tichuan sa chu an chan a, thahnem tawk tak theuva insemin riah buk lam an pan leh ta sang sang a. Buk an thlen chuan Pakula chuan, Sa chan turin ka rawn lang ve ta lo a nih kha. Ka chan ai ka lak ve chuan kan bukah sa a lut hnem bik dawn lutuk a, buk dangin chan an neih tlem phah ang tiin sa channa a a kal loh chhan chu a lo sawi nghal zung zung a. Tichuan sa te repin zanriah te an ei zui nghal a. Lenglen hun vel a lo nih chuan Bukpuia riak ho chuan thawm an chhuah leh hak thin a, an reh leh vang vang a, an thawm leh hak thin bawk a. An thawmah chuan eng thil emaw tak a thleng tih chu a hriat theih a, mahse, an inhlat tham deuh avang leh rampui ngaw hnuaia riak an nih avang chuan eng nge thil thleng tih chu an thawm atang ringawt chuan a hriat theih lo va. Mahse, nakinah chuan silai te hial a puak ta dur dur mai. Chu veleh Lianvunga chuan, E khai, thawm satliah zawng a ni hauh lo mai, tih leh a silai chu chuh a rual a, meichher chhiin bukpui lam panin a lim chhuak ta nghal a. A hnungah Hratchhunga leh Pakula te chuan an rawn zui dun ve nghal zat mai bawk a. Bukpui sakna thlen hma a mual an lawn chhuah dawn hnaih chuan Lianvunga te chuan meichher chu an ti mit a, thim zingah chuan mual chu lawn liamin Bukpui pawh chu a lan theih tawh avangin buk kawta mei eng ring chuan buk chu an pan thla ta ṭhem ṭhem a. Thawm dim taka kal pah chuan an beng chu an chhi kar reng bawk a. Nakin deuhah chuan bukpui chu fiah takin an hmu thei ta a. Buk kawtah chuan mi pahnih hi nunna nei tawh lo ni awm tak hian meipui chhehna kiangah chuan an lo tlu dun reng a. Chu chu midangte chuan an lo din hual ṭaih hlawm a, Lianvunga chuan eng thil nge maw thleng ta ngai le? tiin ngaihṭha lo tak chuan a han thlek deuh vang vang a, Hratchhunga chuan Sapui hian a bei a ni pek lo maw? a lo ti ve sap a, Lianvunga chuan chu chu thil thleng thei reng a ni, hriat loh ralin an lo run pawh a ni thei bawk a, a han ti leh sap a. Tichuan buk lam pan chuan thawm dim leh fimkhur takin an inzui thla ta zel a. Rei vak lovah chuan buk kiang meipui chhe in a chhun phak chin leh chin loh chu an thleng thla a. Ta tang chuan ral run nge an nih a, sapuiin a lo khawih zawk ni ang tiin thawm chu uluk leh zualin an han ngaithla te te a. Chutah buk chhung atanga sai chhunga thiam loh zawk a nih kha, engah nge ban phakah silai te in lo dah reng reng? Ti a mi pakhat au lang lang ri hi an hria a. Chumi zawm zat chuan Lianvunga te riah buk hi khawiah nge a awm? Ani khan thu chu a rem thei mai ang tiin pakhat hi a rawn tawng chhuak leh lang lang bawk a. Lianvunga chuan, E khai, Thuchhia a awm a nih zawk dawn chu ti teh u, i pawh thuai ang u tih leh buk pan chu a rual ta nghal a, buk kawt an thleng a. Buk kawtah chuan mi pahnih thisenin a bual hnuang mai, lo let reng, lo mu thiang dun rial tih loh midang zawng chu buk chhungah an lo inko lut vek tawh a. Buk kawta mi pahnih bawihsawm ngaihna vak pawh awm tawh lo tih hriat tak Hliampui tuar ve ve a lo let dun reng te chu en dun reng pah chuan Lianvunga chuan, Hei, eng thil nge thleng ta ngai? tiin a han zawt a. Chu veleh buk chhung atang chuan mi pakhat hian, Kha, zan in zan ri ei hma deuh atang khan an intai an intai mai a, fiamthu a han inchhaih dun emaw kan tih laiin an lo thu tak em em mai a lo ni a, an nunin a tawrh phah ta ve ve a nih kha, ti a chhangin buk atang chuan a rawn chhuak a. Ni e, lo thlan tum khan anni pahnih hian an ram pawm tum a in an avangin thubuai hlabuai an lo nei tawh a, an inrem mai dawn emaw tih tawh hnuah Zamanthanga hian a lo pawm a han fang kual a, chutih lai chuan pakhat zawk Duhṭhianga pawhin a lo fang kual ve bawk a. Tichuan anni pahnih inrem tawh anga awm kha an lo pawm tur in chu changtu zawk Zamanthanga hian Duhṭhianga hnenah a ruhno zawk chu a hriat viau mai ka ti, tiin a fiam zauh a, chu chuan Duhṭhianga thin a khei ta zar mai a. Chu veleh chuh helh kawngah ka khan loh vang zawk che a ni e, tiin a chhang let ve nghal zat a. Chuvang chuan ngaw hnuaiah pawh an lo inbak kaih lo chauh tawh hi a lo ni a. Tichuan an lo vah tur an fang zo, buk a an haw chu Zamanthanga hian hmusit rawngkai lek lekin a han fiam leh a, chutah zet chuan Duhṭhianga chuan, E khai, ka ram pawm tur ka ken hnuah che pawh mi i la khei fak fak mai a, ka dawh theihna hian tlinchin a nei asin tih leh a kianga silai intung chu a la a, I silai nen khan pawnah rawn chhuak ta che tiin a han cho zui nghal a. Chutih lai chuan midangte chuan Duhṭhianga chu a fiamthu emaw tiin engah teh vak an lo ngaihsak hauh rih lo va. A chhan pawh Duhṭhianga hi paphawk leh fiamthu duh tak, mahse a hmela fiamthu hmel lang mang si lo va, ri fuk fuk chi a nih avang hian tun tuma a han ri fuk fuk pawh hi a fiamthu niin a silai chei that tumin fiamthu pahin a lek chhuak mai mai a an ngai a. Chutah Zamanthanga lahin silai a neih ve loh chu Duhṭhianga hian hmusitna atan a hmang ni a ngaiin tu ta ber nge tih pawh a hriat loh. A ban phak nai ber silai intung chu la in Duhṭhianga chu a zui chhuak ve nghal a, pawnah chuan an inkap dun ta thuai thuai mai a nih kha. Duhṭhianga hian Zamanthanga rawn chhuak a lo hmuh ve leh Tunge kut rang zawk tiin inkahpuiah a lo cho zui nghal zat a, tichuan an silai chu an hmet puak rual dun deuh thawi mai a, an awmah ve ve inkah sak tawnin an nun an inlak sak ta a lo ni. Awle, khati zawng kha bung sawmparukna a ni e, kan lawm e.